chỉ bay ule voin hi October ni som ni pariat sang hi som ni panga ni a tuna hian jing dar nga lem nit nga ani a kumin sang ni som ni panga tan voin hi ani zathum na chi ani a kumin atan ni som ruk pali kan lam ba ka ni hei tukin chuni chuak hi lo moi em ni chuak tur lo in tham vel hi lo moi em maya dar nga le minute som nga vela da ni ron chuaka jing la tho man lo tan pon tuin ni chuak hi in lo en ve don ni moi khop mai hei tuna hian zo kho sang bula ni ron chuak suara he ni chuak hi a moi em ani Assam rifle ho omna thar bul zo kho sanga kan ni chuak ani
ole tuna hian zing dar nga le minit som nga ni a ni chu ron chuak tak tak ta a mawi khawp mai a in tin tu vel chung in a mawi tawh bawk a ron chu tak tak pawh a mawiin a ro pui em ani a ro pui ngang mai an tiang kha ni tunah hian kumin sang ni som ni panga atana ani zathum na ni a ron chuak ta ni kan channel te min lo thlir sakawangin kan lom em ani min lo like sak ve theuh don nia